he lai sakor lian theu theu tak me ma kai ni chuan chuang ngam be chuang in ka ring lawa la ve chin ne reng ang thal tiam ron a tha theu theu hle me a ye ra nei lawa ke do phat ka bu a chuan maneng zang ya a ko le ma hi a du du ta chuan ngam me a du du ta chuan ngam me chuan man som nga ni chu mai ka chuang ngam ta chuang lo ni ke chu cái mi rập to à tập xuống lắm a tha thâu thâu khop mai chuan po cha om viu nai ka chuang ngam der mai si lo a chuang lo phat mang he re tlanga sakor kha ni hi chuan manoma chuan man som nga hian kapu hian alo control thina chuang du tan anel sa tan lo chuan ngam chu har ve khop mai nong riau sakor chung an chunga thaten an lak sak dona re tlang an he tai sakor hian man ko min chung thina chuan man he cheng songa ania hian sakor pu hian Gold Tree ni tak ni dian tha tem lak puya Ni te verá. Dep chân thì lão